Tlangval a naupang tak college zir chhuak Kim Yoon Heng-a'n a customer te tan a pawisa a lo chhiar malh malh a, chawlh lei lawk laiin a phone kal tlangin a nu pawisa a thawn bawk a. Reilo te hnuah a nu chuan rawn call nghalin chutiang a tih chu a ngaih loh thu te a sawi liam a, mahse Yoon Heng-a chuan pawisa a hlawh chhuah teuh thu leh a nu pawisa thawn te chu a hlimna ber a nih thu a hrilh. Nimahsela, chungte chu ATM room darthlalang nghenga a mut thluk laia a mu mang mai mai a lo ni. Tichuan, chu hmuna thawk security guard in kai thovin Kim Yoon Heng-a chu chu benga hnathawk chu a ni em a zawt a, ani pawhin aw tiin a lo chhang ve mai bawk. Mahse, Yoon Heng-a'n hnaruak zawnna newspaper a ken atangin security guard chuan dawr a sawi tih a hre chhuak nghal a, chhuak turin a hrilh. Chutih laiin Yunhenga nuin a thiante chu pakhat te tein a lo kawl vek a, a fapa chu financial bank-ah a hna a thawh mek thu intithei takin a hrilh kual vek a ni. Yunhenga in lam pana a haw laiin a nuin a rawn kawl a, a hna hmuh a lawmsak duh avangin a thlahlawh lak hmasak ber hun tur a zawt a, tichuan Yunhenga'n dawt sawi ringawtin nilaiah a hlawh a dawn tur thu a hrilh. Chutah a nu chuan nilaiah a thiante nen a fapa hna hmuh lawmna hun chu a buatsaih tur thu a hrilh a, tichuan phone chu Yoon Heng-a'n a dah ta ringawt a ni. Yoon Heng-a chu a beidawng tawh hle a, thil mak thleng thut se tiin a beisei ru tawh hle. Chutah a lam panin pa pakhatin hmeichhia a rawn um a, chu pa chuan hmeichhia chu a man a nih chuan lawmman tha tak a pek tur thu sawiin a rawn au zui. Mahse Yoon Heng-a'n hmeichhia a lo man sak hnuah chu pa chu pawisa zawng zawng nen chuan a tlan bo ta daih a ni. Chutah thu dik tak hre chhuakin hmeichhia chuan Yoon Heng-a chu pawisa a chan ai zawng zawng pe kir leh vek turin a hrilh a, zangna dawmna chungchang sawi fel turin a dawr a kal turin a sawm. A dawr an thlen hnuah an thu dun a, tichuan Yoon Heng-a'n chu nula nem tek Ha Cho Cho tih chu chhiarin a nui a, chutah Cho Choi pawhin Yoon Heng-a hming leh a chanchin a zawt ve leh nghal a, mahse Yoon Heng-a'n a hming an sawi chuan chu nula chuan a fiamthu emaw tiin a thin ur hman tep a, a chhan chu Yoon Heng-a hming awmzia chu beng tihna a nih vang a ni. Tichuan thudik a sawi tih entir nan a ID a hmuh tir a, chu nula chuan a ring ve ta chauh a ni. A ID atang chuan Yoon Heng a inawmna chu a in nen a inhlat lo hle tih a hre nghal a, mahse Cho Cho-in a hnathawh a han zawh chuan Yoon Heng-a'n sawi nuam a ti chiah lo va, a zawhna chhan te chu a zawt let ta zawk a. Chutah Cho Cho-in a hnathawh a zirin a pawisa rulh let tur million nga installment-a a rulh zat tur a chhut duh thu a hrilh. Chu veleh Yoon Heng-a'n hna nei lo a nih thu a sawi a, mahse a thawmhnaw hak a nalh a, a fai em avangin a thusawi chu Cho Cho-in a ring lo. Tichuan Yoon Heng-a chu a pawisa rulh tur a tlak hma loh chuan Cho Cho-i dawr a thawk tur a ti a ni a, a mawhphurhna a la duh lo a nih chuan Cho Cho-in a in a kal a, a chhungte hnenah Yoon Heng-a chu kawr nalh tak tak ha a chhuak reng siin hna a thawh tak tak ngai loh thu sawiah a vo a ni. Tichuan inremna lehkha sign tur a pe a, Yoon Heng-a'n a nu hnena a dawt sawi khuh bo nan Cho Cho-i offer chu a pawm ta a ni. A tuka dawr an hawn chuan Cho Cho-in a hmania van duaina a tawh te a ngaihtuah let a, tichuan a hmaa thil lo thleng tawh te rawn langin Cho Cho-i chu a dawr a dawhkanah chuan a mu thlu a, tichuan mumang a lo nei ta a. Chu a mumangah chuan cake leh chocolate chi hrang hrang a lo siam a, thla thum chhungin dessert tui tak tak zawrhna chocolate cafe a hawng a, customer pawh a ngah hle. Chutah chaw chawi chu hmeichhe upa lampang Ajuma an tih mai chuan a rawn kai tho va, a leiba te chu chhutin pe tlak vek tawh turin a hrilh. A chhan chu dawr a hawn tir atangin dawr luah man a la pe lo hrim hrim a ni. Chutah pawisa a la nei lo cheu a nih chuan bank atanga puk turin thu a rawn bawk a, tichuan chaw chawi chu rang takin bank ah loan puk turin a kal ta nghal a, bank a thawk hmeichhia in a ID card a han dil chuan chaw chawiin pek a hreh hle a, chutah bank a thawk nuin a hming a chhiar chuan a nui chhuak ta nghal a, tichuan chumi nia a nuih tir nghek avangin a hlim hle thu a sawi zui. Tichuan tun hun rawn lang leh tawhin Chaw Chawiin Yoon Heng-a chu a beng atanga pawisa a puk zawng zawng a hloh vek na chhan a nih thu hrilhin a hau leh a. Chutah chhuat bal a tihfai laiin Yoon Heng-a thinrim chuan hmunphiah chu a paih a. Million nga chu a pek let nghal tur thu a hrilh. Mahse chaw chawiin a ring lo hle. A tawpah Yunhenga chuan internet-a crowdfunding page atang pawisa a la lut a, pawisa an lak chhuah hnuah chaw chawi chu a hlim ta hle. Yunhenga'n chaw chawiin sumdawnna kalpui dan a thiam loh zia a hmuh chuan mak a ti a, chaw chawi chuan chocolate tui tak tak siam chu a sumdawnna hlawhtlinna ber tura a ngai tawp mai a ni. An sumdawnna an zawh hnu chuan Yunhenga chu haw a tum a, mahse rang takin chaw chawiin a lo dang a, Yunhenga chu hlawh insem a thawh dunpuiah a sawm a. Mahse Yunhenga chuan benga hna dil a tum thu leh a tlin ngei pawh a rin thu sawiin a lo hnar. Mahse a nu message rawn thawn chu a chhiar a, a tuk mai chu a hna hmuh a lawmsakna hun tur a lo ni der tawh. Chu veleh a rilru a thlak leh a, chaw chawi nen chuan thla khat chhung thawk dun turin inremna an siam ta a ni. An pahnih chuan laptop hmangin an sumdawnna kalphung tur felfai takin an siam a, a tuk zingah chuan chaw chawi chu hmanhmawh takin benga kal a tum a, Yunhenga chuan hma ka tiin a hma zawng pawha kal a duh loh laia tuna kal a tum thut chhan te chu a zawt a. Tichuan a kal duh chhan a sawi fiah hnuah kal mai a tum laiin Yunhenga'n a lo chelh. Chutah pawisa la chhuak turin bank a kal kher a ngaihtuah loh thu leh phone a internet banking atang engkim a tih fel theih tawh thu a hrilh. Hlawhtling taka internet banking a a in register hnuah chu chuin pawisa la bang zawng te chu investment leh saving atan a dah. Reilote hnuah a dawrah chuan dessert ei turin hmeichhe pathum an rawn kal a, mahse an ei man one sang sarih pek an tum chuan an pawisa kenin a lo daih lo. Hrilhhai taka an awm laiin Yunhenga'n internet banking hmanga an pek theih thu a hrilh a, anni pawhin lo rem tiin Yunhenga chu a phone number te dilin an chhaih zui. Yunhenga'n chaw chawi cake siam I'm kill you tih lo inziak a hmuh chuan a awmzia a zawt a, chutah chaw chawiin hmeichhe thinlung kehchhia entirna a nih hi an tih chuan Yunhenga'n a thil ziah chu a dik loh thu a lo hrilh. Reilote hnuah a mipa phone call hmang mek chu dawrah a rawn lut a, chaw chawiin rang takin eng nge a order duh a lo zawt a, mahse inhriatthiam lohna an neih avangin an inhnial zui a. Yunhenga'n chaw chawi lo chhanin chu pa chu chhuak turin an hrilh a, chutah chaw chawi thinrim chuan I'm kill you tih inziak kek ngei mai chuan chu pa chu a vawm ta thuai mai a ni. Mahse dawr an khar hnuah thil thleng avang chuan an inchhir leh ta deuh a, an dawr hming thatna chu a chhiat an hlau a ni. An ti ti laiin Yunhenga'n hna a zawnna kawnga a vanduai theih zia te a sawi a, chu veleh chaw chawiin kum sawm liam ta a, a thiannu chunga vanduaina thleng chanchin a hrilh ve thung. A thiannu nu chu accident in a boral a, a pa in a enkawl duh lo zui bawk avangin a pi bulah a awm a ngai ta a ni. Chocolate one zaman lek lei tur pawha pawisa a neih ngai loh avangin amahin chocolate a insiam ta thin a, school chawlin ni khatah darkar li chauh te a muhil thin a ni. Chutah chaw chawiin chu nu chuan tunah pawh I will kill you tihna tura I'm kill you tiin a la ziak sual zui an tih chuan a thiannu chanchin nia a sawi chu ama chanchin a lo ni reng tih Yunheng-a chuan hrethiamin a nui suk a. Chaw chawi chuan amah ngei pawhin naupan lai hun harsa tak a lo pal tlang ve tawh avangin Yunheng-a chauhna te chu a hriatthiampui thu a sawi a. Tichuan Yunheng-a'n chaw chawi chu hlimna a pek ngei tur thu a hrilh. Reilote hnuah a dawrah chuan Bedal Suna a rawn kal a, chutah chaw chawi chu Nuna tia rawn avin rang takin a kuah nghal a, chaw chawi a kuah lai chuan a ngaih hle thu a sawi tel bawk a, Yunhenga'n hriatthiam loh hmel takin a lo en reng. Tichuan Dalsuna ngaihtuah letna a rawn lang a, Dalsuna'n chaw chawi chu naupang te an nih lai atanga a hriat tawh a nia. Chutih lai chuan mipa naupang Jinnu-a leh a nu te chu chhang dawrah awmin chhang an ei lai hi a lo hmu a, mahse pawisa a neih ve loh avangin dawr pawn atang chuan a lo thlir reng ringawt a. Chuta tang chuan chhang dawr neitu nih chu a dream a lo ni ta a, tichuan a duh anga tam chhang a ei thei tawh dawn a ni. Chutih lai takin Dalsuna bulah chuan chaw chawi rawn kalin chocolate a pe a. Chumi hnu atang chuan Dalsuna'n a dream thlak lehin chocolate dawr neitu nu nupuia neih chu a dream a lo ni leh ta zawk a ni. Tunah chuan puitling an lo ni ve ve tawh a, chaw chawiin Yun Heng-a a duh a a lan avangin Dalsuna'n a thik hle a. Dalsuna chuan hna a hmuh hma chu chaw chawiin a chen ri a duh a, mahse chaw chawiin a lo rem tih loh avangin an inhnial zui. Rei vak lovah kum sawmli mi awm vel nu pakhat chu calorie hniam lam in tur leh cake lei turin a rawn lut a, chu nu chuan Dalsuna a hmuh rual chuan duhawm a tih thu hrilhin a chhaih vel a. Dalsuna pawhin tha takin a lo chhang let a, Yunhenga'n a lo hmuh chuan a lu a thing ringawt. Reilote hnuah a hma lawka rawn lut hmeichhia leh a thian pathum te an rawn lut leh a, Dalsuna te nen thil ei hovin an hlim hmel der der hle. Chaw chawi leh Yun Heng a ten ti ti pahin an lo en ve reng bawk. Chutia an ti ti lai chuan Yun Heng an Chaw chawi chu Dalsuna nena an inlai chinna a zawt a. Chaw chawiin Dalsuna chu a naupan lai thian ang chauhva a en thu a hrilh. Chutah Dalsuna leh hmeichhe pali te chu enin Yun Heng an Chaw chawi hnenah chuan engtin nge Dalsuna hian amah aia upa daih te hi a kawm ngeih theih zawk ni tiin a sawi a. Mahse, an nuiin an hlim tlang a, an innel tlan hmel bawk em avangin chaw chawiin thil pangngai ve reng a nih thuin a chhang. Tichuan, an dinhmun chu inthlakin Yunheng-a chu hmeichhe ho zinga thu zawk a lo ni ta a, banking leh finance chungchang te chu expert ang maiin a hrilhfiah hlawm a. Chaw chawi leh a dalsuna ten counter atang an lo thlir ve reng a, chutah chaw chawiin Yunheng-a duh hmel taka a en a hmuh chuan dalsuna'n a thik hle. Chu chuan inhnialna te nau chawk chhuakin chaw chawiin Yunheng-a chu amah aia a that daih zawk thu a sawi a, tichuan dawr tifaia bawlhhlawh pawn a paih chhuak turin a hrilh. Dalsuna'n pawnah bawlhhlawh a hnuh chhuah laiin a plastic bag chu a thler ta hlauh mai a, bawlhhlawh te chu a darh ta chiam mai a. Dalsuna thinrimin bawlhhlawh te chu a rap ta vak vak a, chutah bawlhhlawh karah chuan Yunhenga resume a hmu chhuak hlawl mai. Chu chu chhiarin dawra hmeichhe pali te chu a va hmuh tir a, chutah chuan chhiar chhuak lehin Yunhenga'n kum nga chhung teh meuh hna a hmuh zawh loh thu leh hna a neih ngai loh thu a lo inziak. Yunhenga zak lutuk chu dawr atangin a chhuak nghal a, tichuan chaw chawiin a um zui ve nghal bawk. Kawnga kan dawn lai takin chaw chawi chu car in a su tep a, Yunhenga'n lo hmuhin hmanhmawh takin a va tlan phei nghal a, tichuan kawng sir zu dawra a sawl zu an indun ta a ni. Dalsuna dawra amah chauha la awm reng chuan Yunhenga resume chu a tawp thlengin a chhiar chhunzawm a, chutah a tawp a lo inziak. Yunheng a hun kal tawh lungchhiat thlak tak a chhiar thlen chuan a lungchhe ta hle a, inthiam lohna a khatin rang takin Yunheng-a leh Chaw Chawi te chu a va um zui ve nghal. Chutih rualin a ruih em avangin Chaw Chawiin Yunheng-a hnenah a duh thu a lo hrilh hman tep a, mahse a hlawhchham. A chhan chu Dalsuna rawn thleng ve nghalin Yunheng-a chu a kuah a, dawra thil thleng avang khan ngaihdam a dil a ni. A tukah chaw chawiin Yunheng-a nena an inhriat tawn hma a thil thleng a ngaihtuah let a. Kawng sira a chocolate thlauh chu Yunheng-a'n a lo chhar sak a, chumi ni atang chuan a hmel chu hre rengin a duh ta em em a, engtik nia emaw a hmuh leh a beisei tlat a ni. Tichuan a thil duh chu thleng dik ngeiin an inhmuh leh thum chuan Yunheng-a'n rukruah a ngai a nih kha. Hun eng emaw ti hnuah Dalsuna'n chaw chawi dawr pawhmanna video siamin Free Financial Consulting an tihsak theih thu a dah tel a. Yunhenga mahni inring tawk lo tak chuan a tirah a hnial a, mahse vanduai thlak takin video chu a viral a. Mi tam tak te chuan consulting chungchang chu an ngaihven ta hle mai a ni. Tichuan hmeichhe pakhat rawn lutin thawh dun puiah a rawn sawm ta mai. Dalsuna'n aw tia chhan chu a lo chak zek zek tawh laiin Yunheng-a erawh a la inngaihtuah mek a, tichuan ngun taka a ngaihtuah hnuah thawh dun chu a remti ve ta a ni. A tuk zingah chuan chaw chawiin a dawr hmaa banner-ah Free Financial Consulting tih a ziak a, Yunheng-a pawhin businessman ang maiin kawr nalh tak a ha a, hmeichhia ten an enzui duh em avangin chaw chawiin a thik lek lek thin. Reilote hnuah hmeichhia thawh dunpuia sawmtu bawk kha a rawn kal leh a, mahse tun tum chu mipa a rawn hruai a. Chu pa chu Financial Bank-a Director Kim Seong-gyeon-a a ni a, Seong-gyeon-a chu Yoon Heng-a thiamna chuan a hneh hle. Chutih lai takin Yoon Heng-a chu a nuin a call thut a, a office-a lunch va pek a duh thu a sawi ta mai. Chutah Yoon Heng-a chi ai lutuk chuan a nu call chu dahin a thawhpui tur te pawh chu a kalsan ta daih a ni. Yoon Heng-a'n office hma a va thlen chuan a nuin lunch chu pein inchhunga lut vat turin a hrilh a. Mahse Yoon Heng-a'n inchhungah lunch ai a nih chuan room a rim chhiat vek tur thu a hrilh a, a tawpah chuan a nu pawh chu a haw ve ta hram. Yoon Heng-a chu dawrah a kir leh nghalin Cho Choi, Dalsuna leh hmeichhe pakhat te nen chuan an thu khawm a. Chu nu chuan Yoon Heng-a chu a duh hmel hle a, chhuahpuiah sawmin Cho Choi phalna a dil hmasa a. Chu veleh Cho Choi chuan anni pahnih chu inngaizawng pawh ni se pawi a tih loh thu a lo sawi. Tichuan Director Songgyana business card chu Yoon Heng-a pein a tuka interview nei turin a hrilh a, Director chu a patea a nih thu a sawi tel bawk. Yoon Heng-a chuan interview tura offer pawm leh a dream Cho Choi nena business neih a duhnaah chuan thlan tur hre mai lovin a rilru a buai hle. Dawr an khar hnuah Cho Choiin Yoon Heng-a chu a tuka interview tura a kal leh kal loh tur thu a zawt a. Chutah, ngaihzawng nei mah se pawi a tih loh thu Chaw Chawiin a sawi avanga la thinrim ve deuh Yun Heng-a chuan aw tiin a lo chhang. Chumi zan chuan Chaw Chawiin Valentine's Day a lo hman tawh dan te a ngaihtuah chhuak a. Valentine's Day a lo thlen apiangin thinlung naiin a awm thin a, tun ṭum Valentine's Day lo awm tur pawh chu chutiang thova a hman leh chu a hlau hle a ni. A tuk Valentine's Day a lo thlen chuan mite chu dawr hawn hma atang pawnah an lo awm thup tawh a, chu veleh chaw chawi chu intifelin customer te dawngsawng turin dawr chu a tifai zung zung a, chung customer te chu free financial consulting a awm avanga an dawr a kal chu an lo ni hlawm a. Mahse chaw chawi chuan customer te hnena thil awm dan sawifiah dan tur te chu a hre lo hle. Lehlamah Yoon Heng-a chu Financial Bank a thlen hnuah a dawr a let a, chaw chawi pui turin thutlukna a siam ta zawk a. Tichuan dawra a let hnuah thil engkim chu a pangaiin a kal leh thei ta a ni. An dawr a reh lai takin an ti ti a, tichuan chaw chawiin Yoon Heng-a chu a dawra a let leh chhan a zawt a. Chutah chuan Yoon Heng-a'n chaw chawi chu enin hlimna siamsak a duh vang a nih thuin a chhang. Chutih laiin dawrah chuan Yoon Heng-a nu a rawn lut thut a, a fapa chanchin inziahna newspaper a keng tel bawk. A tawpah chuan a fapa in dawt a lo hrilh char char thin tih a hre chhuak ta a ni. Chutah Yoon Heng-a a nu control na hnuaia awm reng mai chu thinrim thutin a nu chu a an khum a, chu veleh a nu chu a fapa thusawiin a thawn em avanga tlu tawpin damdawiin an panpui nghal. A nu harh chhuak a hmuh velah chaw chawi kawl nghalin chanchin a va hrilh nghal a, mahse dawra a let tawh loh tur thu sawiin chaw chawi chu amah lo nghak lo turin a hrilh. Chu veleh chaw chawiin Valentine's Day apianga thinlungna a tawrh thin chu tun tumah pawh a tuar leh ta a ni. Kum khat lai a ral hnu chuan Dalsuna pawhin hna a lo nei tawh a, customer te hnena chocolate a deliver lai khan a customer pakhatin advertisement star hna a lo offer a ni. Chu chawi pawhin amah chauhin chocolate dawr a enkawl zui a, a chocolate te promote nan kawng sirah a zuar kual leh ta thin a ni. Lehlamah Yoon Heng-a pawh chu a nu duh danin Financial Bank-ah chuan hna a thawk ta ngei a, mahse bank-a hna thawka a hlawhtlin hnuah pawh a eizawnna chu a inhmehin a hre thei lo. Chawlh lai lawk laiin lunch ei dun turin a nu chu office-ah chuan a rawn kal a, amah chauva hun hmang turin thla khat chhung a zin khawthawng tur thu a sawi a, tichuan a fapa chu thurawn pein Chu hmuna hnathawh chu nuam a ti lo a nih chuan thawk lui lo turin a hrilh. Chu veleh Yoon Heng-a chu a bang nghal a, chocolate dawrah chuan a kir leh ta a ni. Dawr a va thlen chuan Chaw Chawi leh Dalsuna te a va hmu a, Chaw Chawiin Yoon Heng-a rawn kir leh chu a hmu sual mai mai emaw tiin a khawng palh a, na a ti kher mai. Tichuan Dalsuna chu a thawhpui nu nen an in date a, chutih laiin Yoon Heng-a pawhin Cho Choi chu a hmangaih thu a hrilh ve ta bawk a ni.